Tuk thar chibai vek ule. Tukina kan zir ho leh tur chu he lei ram mi kan ni lo tih a ni dawn a ni. Hebrai bung 13 chang 14. Hetah hian khaw hmun nghet kan nei si lo va, khaw lo la awm tur chu kan zawng zawk a ni. He thu hian i ngaihtuahnaah enge a lo dah hmasak ber? Kei chu hlimna nasa takin min chhungkhat thar a ni. Khawvel mi amaw intiin khawvelah hlimna kan zawng thin a. In leh lo te dinin nawmna tute pawh hian kan zawng theuh a. Mahse hei hi kan theihnghilh leh thin. He lei ram mi kan ni lo tih hi. Hei chu kan khualzinna chauh a ni a, rei lo te atan a ni. A ral leh thuai dawn a, thil eng pawh neiin lo inbeng bel ta pawh ni ila, kan khawpui zawkah khian chhawm chhoh theih a ni dawn si lo. Chuvang chuan Leia mi hi chu a ral leh mai dawn a ni. In leh lo ropui tak te i neih ve loh avangin hrehawm i ti thin em? I chheh vel i thlir a, awh leh duh tur hlir i hmu thin maw? Vawiin hian hei hi lo hre thar rawh. Khang thil i hmuh theih china i aw em em te kha chu an la ral leh vek dawn a. A la chhia in a la boral leh vek dawn. Mahse, ral ve lo tur erawh chu Isua Krista nun kan neih chauh hi a ni. Johana bung 14 chang hnih, Ka Pa inah awmna tam tak a awm a, a awm loh chuan ka hrilh tawh tur cheu a ni. In tan hmun siamin ka kal dawn hi. He thu hi Isua sawi ngei a ni a, kan tan pawh a awm ve ngei a ni tih hriatna hian vawiin hian thlamuanna thar pe mawlh cheu rawh se. Evi leh Adama te kha Pathian ang chhunga an chen lai khan awhna, duhna leh thikna khan hmun a chang hauh lo va, mahse mihring suala a tluk chiah khan heng hi chawp leh chilhin a rawn awm nghal a nih kha. Mahse Isua Krista avangin mihring sual fa ni tawh te chu Pathian fa kan lo ni leh ta a, kan tan hmun siamin Pa ding lamah a han awm mek a ni. Keini pawh rei lo teah kan haw ve dawn a, hei hi kan ram a nih miau loh avangin van khua leh tui kan ni tawh si a. Vawiin atang hian heng i hmuh theih avang hian awhnaah te lo tluk phah tawh lovin vanram ngaihtirtu lo ni zawk tawh rawh se. Pa hnena kal min chak tirtu, midangte pawh Pa chanchin min hrilh chak tirtu ah lo hmang hlauh tawh zawk ang che. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.